Krista Isua danglam na ziak tu sangte Ronald Ezekiela bung som thum paruk chang som ni paruk le ni saria chuan ti hian kan hmu a thin lung thar ka pe yang chowa in chhunga tharau thar ka daang in ti sa ata thin lung anga sak chu kala bowanga thin lung ti sa anga nem ka pe zo khang chu tin in chhunga ka tharau ka daanga ka dan siama ka len ti rang chowa ka thupek te chu in vonganga in zomang ti in meidil hlauna le vanram kaldu wang hian kan pe changa piang hian fel hi kan han chu avele lob zela ma se pathian in Krista a an tho azara mi hring thar kan ni to na rin na alo trom pui tu ni si lo chuan kan pe chen a thlen huna kan top sana kan pe lo san le mai thin kan ti that changa kan hriat line vanram kai tura kanin ngaya kan ti that lo huna meidila tlaturin kanin da le mai bok thin inga mo har sat na le boina kan chunga lo thleng se thamon na tak kan nei ngai lo kan nun hi avir kwal vel mai ringot thin ani hi pathian thu soimi ten an soin kan hrefowa keini po in kan chir ve thin ma se kan hmu ngai lo pathian ani awang hian ama rinna kan khat theilo ani hi ring tu te a ero khovel mi te hriat thiam lo thil alo thleng thin Krista a chon mi hring thar kan lo ni to si a lali suan kan ta na an tho kan aya thi na le tho le na trom puina chuan nun adang lam mai jok thin Krista thi na chuan kan sual man mu tur chu min lo tlak sak to in anun na dana chuan thil siam thar kan lo ni to si a chumini na a om te chu pathian fa te kan lo ni tharau thianghlim kan chhunga om azara chuan pathian du zong angin kan lo om thei to mai thin ama a kanin nga tlat chuan danglam lo tum ngai lovin kan ni na rin na a chuan kan kong tur alo lang mai thin Krista Isua rin na a thianghlim ni kanin hriat na a thilbol hlo laka kanin thiar filim mai to thin Krista na tho rin lo na a chuan mani kanin entlata kan chak zong anga omin bol hlo taka ompo kan poisalo ta thin ani thlem sam mi chak lo le fel lo chu kanin hmu dan ani tlat awangin sual do turin chakna kan nei theilo ani Krista a chuan pathian fa sual ne tu ni kanin hriat na chu kan huaina alo ni a keima nia tharau om zara sual na in kan chunga thu anei to lo zo kani tharau thianghlim keima nia om zara chuan ra tha kan lo chhuwa to zo ka chu pathianin afapa a min buat sei lok na po ani Krista Isua chuan engkim alo tharin ama om te tan thiam lo chantir na a om to lo kan fel na Krista kan thianghlim na Krista kan thiam chan na Krista omin pathian mit muwa moi takin I omang u Krista chuan tharau ra duom tak alo chuak to mai sia ama om na chuan ma ni ngei po in mak in ti hial thei khopin ril ru thlengin thak sakin kan om thin ani hi chatuan nun na chuan min lo muak reng bok sia kan ni hlo ani Galatia bunga chang somni pani le ni thuma chuan ti hian kan hmuwa tharau ra ero chu mangai na te hlim na te rem na te do thei na te ngil nei na te that na te rin om na te thun huai rol na te in sum thei na te ani zoke chu tiang kal zongin dan thupek renga om love ti in tin sam somthum pasari changa chuan ti hian kan hmu boka I om dan tur chulal pa chuwa ngatla ama churingla aman ati vekang ti in lalpan mal som chawro se